Hello, chibai ule. Chibai ule. Tunah hian Laltei Fanai nen kan rawn lang mek a. Kan rawn sawi tur, kan rawn topic bera chu hei Max Factor hmeichhe incheina colour cosmetics a khawvela experience nei tha ber pawl UK lampang product a ni a, hei hi India ramah mai ni lo Mizoramah hian a rawn lut tawh a. A chi kimin Christie House of Beauty ah te Creations Academy dawrpuiah te lei theiin a awm tawh a, hei hi enge a nihna kan rawn finfiah dawn a ni. Hei sangkhat zakua leh pakaw kum kum za chuang upa a nih tawh chu chumi kum a siam chhuah tawh chu a ni ta a. Colour cosmetics ah chuan experience ngah ber a ni dawn a, chu chu hei hi preview kan rawn nei dawn a. Keimah chuan ka lo hmang vek tawh a, tha pangngai ka tia a man a friendly em em mai a. Hei sangthum li man a ni lo a, hei sangkhat zahnih sawmnga man a ni a, hei hi primer. That hmel hi tih mel te. Ti e, hei pawh hi sangkhat leh zathum sawmkaw man chauh nih kha. Umm chuan maw engteh maw foundation hman reng reng hian maw pawimawh ka tih ber chu maw primer hi. Primer hi a pawimawh lutuk hei eng nge reels ah te pawn rawn tih lan thin kha serthlum foundation an hnawih ve ve a primer an hnawihna kha chu heti hian a mam han serthlum vun te kha. Chuanin primer hnawih lohna foundation rial kha chu bi bauh ang ang khan a rawn bi bauh ta. Chu chu primer kha a pawimawh em em ta maw? Enge hei hi primer dang hi company tam tak a lo awm tawh ta a ni chu mahse hei enge danglam bik na? Hei hi danglamna that bik riau tihna ka nei a maw? Hei hi englo hei UVA leh UVB, UVA chu hei chawhma chawhma ni ang hi maw nisa khami lak atang leh chawhnu lampang nisa atanga min protect tu nia SPF sang tak a awm a. Hei sunscreen hman a ngai ta lo a ni. Chuan pollution a control a, blue light atangin min protect bawk a nih chu. 3 in 1 a ni ta. Kha thil tam tak chhawng duah a hman ngai lovin hetah hianin aw sunscreen te leh enge pollution anti pollution spray te blue light protect na tu tur ang chi te kha a kim ta vek a ni. Chuan primer a lo ni ta bawk sia. Chu chu a that hmel hle aw mai a a. tha amah hi maw hei tia spray mai a ni bawk a hetia han khawih han lek Khawmaw pawh a nuam. texture ka lo en chhin hrim hrim. Han hmet chhuak pawr chin teh um tak a. Aw. Um a virgin a vawi thumna Aw. chiah rawn chhuak Um thin. um um a ka rin a var ka hlung ka ring a mahse var miah lo Ai ti tlem khan in kha kha chuan rawng a nei lo aw ta a maw. lang pink hlek. Um. Um a rim chu alcohol rim deuh a nam. Um. Smooth reuh tawp a mah hrim hrim hi maw. Khami kha bakah maw primer kan hman reh reh chuanin foundation reh reh hi foundation hrim hrim hi colour a nih vangin skin care a ni lo ta. Ih vun chhunga lut vek tur maw kha kha a lo protect ve anih chu. Chu chu foundation hman hma a primer hman hi a pawimawh ka ti lutuk a maw theih chuanin tin mi ti glow a nih kha. Khawmaw a foundation ah kha khami hemi chu ka han rawn ti chhin teh. Hei pawh la virgin a vawi thumna a chhuak ang. A khat ni ah. Khatia ti lo khan maw hawng tawp la eng lo khan e aw. He rawng chu ka duh zawng rawng a ni tlat. Kan ti pawr pawr a. A tha dawn a nih hi hei hetia kut a tih ringawt pawh hian maw a chhan chu kan kut te pawh hi hei ih pores a tam ve ni chu mihring vunah chuan maw mahse a ti smooth Foundation deuh hi maw khawp a mai hrim hrimin maw a a nalh na tur chuan maw khatia nuai lovin maw hei het hei eng nge a la in eng lo a a la in a la thar a a la in sil vek aw hetia hetia va eng loh khan va blend va blend deuh hian aw blend deuh hian hei a a looks a danglam ve anih chu chuanin tian foundation zawhah hianin a thenin compact an hmang a chuanin kei chuanin hei hi ka duh loose powder hi ka duh ta maw loose powder pawh hi hrem duhthusam ah chuanin hei hei ku ka kutah ka kai ka kai tir ta. Tia tia va blend leh hian tia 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 rual lo deuh a va blend hian maw chuan chuan Chhe te in sparkle a awm a tle hlek a tle seuh seuh aw hei hi ka duh chi. Tian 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 va blend leh khan maw chuan brush in aw puff emaw khatiang hetiang angin a chhawm kha hmang lo in brush in ti hian circular motion in tia han tih leh zaih khan a looks kha a mawi lutuk a maw. Natural deuhin mawi deuhin a lang ta a nih chu. Dik ta zaih mai heti hi chuan nih hi enteh a beh miah lo. Umm a beh thei lo khatia tih kha chuan maw. Nih hi ka lo hre ngai miah lo circular motion tak kha. Circular motion kha. Tihian hei brush te pawh hi maw a thiam chuan heta tanga ken loh tur heta tanga ken tur an tia tihian. Hi maw ka fak ber chu maw kei chu hei hi hemi hi maw foundation pawh hi lo awm lo ta se hemi chauh hi ih ka mawipui thei dawn a chhan chu a coverage a tha lutuk engkim zawng zawng a kha a hide vek hmai bawl tih vel te pawh maw. A hide vek ta maw? Inchei dan mai mai hei nge skin care beauty line ah ka lo kal ta. Kan zir dan chuan tunah khanin cleanser, toner, serum, moisturizer i lo hmang zo tawh ta entir nan. Ka hmang mek alawm, ka hmang zo lawm. Ka chei dawn che, ka chei chak che. Tihian hei hi hetia kan tih chuan hei hi i la hre lo mai thei, i hre tawh em? Hre lo, enteh Hei leh hemi danglamna hi hria i hria em? Ka lak tlak lo tawp. Hemi leh hemi danglamna hi hria em? Ka hre lo, min hrilh rawh. Hei hi chu kan vun zawng zawng a ro ber leh that ber a ni. Thil serum te leh thil tha kan hmanin maw? Hetia kan tih tawrh khan hei hianin hmaia ei tur aiin hei hian a lo la nat a, a thatna kha tan a lo kal ral thin. Chuvang chuan thil tih reh reh hian ti hian hei hmang tam lo ila maw i hmai i hmai mamawh khawp vek bakah hei hi hei hi maw hman tam a ngai lo a i hria em? Makeup by Christy. Chuan hei meng rei deuh chu tiang lai hi khuar ve deuh thin hi hrem khangah te khan tiang ka hnawih tam bik hmai dang aiin maw chuanin hetia ang hnawih dan primer hnawih dan hi nuai lovin tia blend hian tikhan. Blend blender hi chi hrang hrang puff awm a kei chu ka thiam ber chu kut kut hian a rual ka ti ber a maw tian ka tia i inchei nasa tawh awm che sia mi in. Lehlamah chuanin inchei hi kan tan chuan han thiam viau hi har ve a chhan chu mi ina min chei zawk zel vang hian maw keimahni hi chuanin ah show ah te show ah te a nih lem loh hi chuan. Umm sunblock nen chauh te ka chhuak thin a. Mahse maw inchei thiam chuan maw sum a safe a ve in a makeup artist te hian hei ret an lo a thlawn in engmah an lo la bik lo ta eng emaw sponsor te ni lo chuan ih mahni a inchei mai kha chu awl chu awlsam ka tia maw. Hei kha kha ka va ti blend mai mai i nuai miah lo in tikhan ka blend ta maw kha hei i hmai hi foundation hnawih hma hma atangin i hmai i vun a tha lutuk a a lo hnum hlurh mai tikhan a ni ta hei hi i skin colour a ni lo mai thei mahse hmang khawngaih duh ber zawk. Ka hre lo i duh duh kha hmang rawh. Hei hi tlemin a englo dawn, a dark deuh dawn. Eh, ka hre nang a pawi hle nen. Hei hi white. A light leh deuh bawk sia. Umm hei light zawk. A chu chu ni lo. Chu vai ho hman. A ti mai rawh. A ti mai ang hei. Chiang kan ti leng a. Tlem teng ti mai ang aw. A chhan chu ih en en chin nan mai mai kan tia tikhan hei helai hi ka hmangaih zel i hrethiam em. Kei pawh ka nia lawm chhan chu zan lam hi kan meng rei a maw. Tin ih eng nge light kan en nasa a computer te phone te kan khawih nasa a. Foundation hi maw thlariat ka hmang bur khat hi thlariat atanga kum khat a chhan chu maw ih concealer te nen ka hmang kawp ta maw hei concealer hi hei ni ta. He concealer hi tha lutuk asin hei tih tiang ah tiang ah tiang ka hmang tiang ka hmang a maw. Tia i lo hman thin vang ni hi lo i lo nalh thei em em a Lalsangliana pawn chiang deuhin hmuh che sela duh ngei ngei ang che. Duh mai thei ni a inngaihtuah nasa ve ngawt ang. Hmanzah khan a hmu chiang lo che ni ngei ngei ang. Min hmu chiang ve tho engtiah a lai vel niang. A ni mai thei ni a hmu chiang ngam lo che pawh ni mai thei tawh. Aw ni ni mai thei ni. Sangliana hi maw naupang te mah ni se a zahawm reuh tlat ka tia kei chu a tih mai mai theih loh hei hriat. A i a larna a la rei lo a maw. Star loh hi har ka ti. Chuti lutuk hian ka la hre vak lo a keimah ber pawh hian. Nga ti nge hriat loh nangmah berin. Aw Sangliana nen hian kan show ah vawi khat chiah kan la intung a maw? Chu chu hit chart chauh kha nia. Hit chart zan chauh kha nia. E in inbia em? Umm be lo. E stage ah khan hello ka tia maw? A la hre lo zui. Chuanin a nih leh in inhre sa em? E a lo hria che em amah in? Umm min hre lo niang. Umm. Leh stage ah khan a ni ve bawk sia tin live te lo ni bawk nen. Mipuiin min thlir thup bawk nen khanin ah. Hetian hnawih chhoh loh tur, skin care chauh hnawih chhoh tur, foundation chu tian a phei zawng a hnawih tur a. E um um. I brush dawn chuan blend kha chuan a chhuk a nih loh chuan. Wow! A remchang lai kha min lo dah lawk thei ang em? Kan inchei ve laklawh bawk sia. Kan darthlalang pawh hi hei tray kam darthlalang a ni hei. Sial em em mai ni. Umm sial chho vel vek Christy House of Beauty. Kan darthlalang hi maw? Mahna Mizo hi chart ho khan lawm an sim nan an hmang ta. A ni maw? Tihian Asher Mary Mary Kim Kimi khan tihian a keng tawh a nih chu. E hei hi maw darthlalang a ni maw lo nia chuvang a ni chu lo kun ziah te an lo in en thin a nih kha. Ui ka lo hre lo reng reng a van tha em. Darthlalang tha deuh. Foundation hnawih dan kan thiam thar leh ta. Tikhan i lo follow ang a maw ber tha chiah maw bak a ni mai. Ui lak ngawih ngawih tawh. I lo leng ngun deuh ang a maw chhe in tun ai hian nasa deuh in i lo leng ngun deuh ang a. Tha sawt sawt dawn. Lak phah sawt turah ka inngai. Kum tam tak ka lo ka lo zir kha a thlawn in ka hrilh thin ang che. Yes ka van a va ka van lawm. A hnum hlerh mai. Wow. Kylie ni tawh tawp tunah chuan. Kylie te thenawm tal i niang. Kylie ani. Kylie te thenawm Kylie ani. Kylie te thenawm tal i niang. Hei hi sarang a lo awm tlat a hei ka phel daih dawn. Kan virgin kan hawng tian hei hi max factor reh reh chu ti hianin sarangin a intuam a tiang ka phelh. Phel tur ro ro te chu ni chinah khan phel tur che lawm. Engtiang loose powder khan nalh lutuk. Khami khan hmang chhin teh. Loose hemi hemi hmang phawt ila maw? A step kimin hei tlem kan hmang phawt ang a aw. Hemi hemi a englo lutuk tur ti met deuh turin hian kan hmang ang a chumi zawhah blend loin loose powder in kan thual leng a chuanin circular motion in kan nuai ang chutiang a englo thei lo a beh thei lo. Hruk tawk tawk loh tur a ni maw? Engmah hi hruk loh tur. Toner thleng hian hruk tur emaw kan tia ni lo a. Hei hi loose powder. Loose powder chu loose powder brush a hman tur a nia mahse ka tih thin dan chu maw ka thuruk chu ti hian ti hian ka va bake hei hrem ka va dep phawt ti hian a brush ah khanin Thil tul lo kha. Dep lo hi i ngaihsak tlat. I nih dawm lutuk thil tul lo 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 ngaihtuah suh. Sorry sorry. Thil Chuanin eng nge Mizo hi chart te sawi turin a em? Ui Mizo hi chart chungchang hi sawi tur a tam lutuk a maw? Mipui te pawh hian an ning ve tawh. A enteh i award ah chuan maw a hlu ka ti ber a chhan chu maw? A thlangtute a judge te kha mipui te an ni mai a, anmahni tih hi ta nia i hre em? A chhan chu nomination kha an awm an awm vak lo a ni chu maw? Pakhatna chu pakhatna a ni tawp. Chu chu a tha ang, hepa hi a video fiah zawk tia han duhthlang tur kha duhthlan ang kha a awm ve lo ta. Chuan hepa hi a program te nga tlemin a lar zawk tih te pawh kha a awm thei lo a ni. Decision siam kha a ngai lo. Mipui decision a ni ta. Chu chu eng a entu te kha a hau tak em? Entir nan mi pakhat khan music video emaw lo siam ta se lo hre ta miah lo ula a awm thei em chutiang chu? Thil awm thei chu a nia mahse Pathian zarah tun thleng chuan kan la ti awm lo keimahnia chuan maw kan en dik tupa hi mipa a nia a tui chilh em mai a hei a hre lutuk a nih chu ih eng mi in tuin nge music video thar nei tih te hi maw a eng nge a search na app te hi awm a maw ni le tih tlak khawp in aw khatiang khan ih amah khan a lo hria a nih chu maw e khai a ka pu rual ta hle mai a. dik thlap mai. Hetah hi chuanin ahh blusher leh thil dang pawh a lang sar vek tawh dawn. Blusher nalh deuh han blush chhin teh. Hrisel lang hrisel deuh tur kan ti ang. Lang hrisel ngawih ngawih tur. Mi rawng te hi ka dul tuk. Ui a nalh lutuk. Nalh lo thei lo. Kan product hman ho hi chu sangkhat zakua leh pakua a siam a nia, upa tawh lutuk a mahse kan model hi chu la naupang. Sangkhat zakua leh pakua chuan ka nu leh pa te pawh an la piang lo. Kan ril ṭam dawn chu ka inchei lai inchei lak loh lai laiin hei noodles chhung kan ei a, tui deuh khawp mai. Inchei laiin lunch break kan nei. Umm inchei lunch break. Nangmah hianin i hmang thin hrim hrim em tuna mi Max Factor company hi? Aw September khan a rawn lut chauh a maw? Chutin hei bur khat ka hmang zo ta e tihna hun a la awm lo thil thar a nia. Kan launch ve chiah Mizo mipui ten an la hre lo a maw? Chu tak chu nia engtin nge darh zau thei ang ber a ka shout out ang hei hi. A chhan chu Mizo mipui te ka duhsak na chu maw? Mac te ka lo hmang tawh a, Estee Lauder te brand chi hrang hrang hei a zuar kan nih vang hian lo hman san ve hi awl lutuk a nih chu kan neih bik vak pawh ni lovin khang kha sangli zanga sangriat chho an ni ta hei hi hei sangkhat zahnih sawmnga tih vel a ni ta maw sangkhat vel around sangkhat a ni mai ih mascara phei chu sang pawh tling lo hei heng te pawh hi tlawm lutuk. Khatiang ang man a maw? Hei hi um zariat sawmli man chauh sang tling lo. Khatiang ang manah chuanin maw i khami tha ka tih ho kha a va pha a, chuvang chuan Mizoram tan i a tha dawn riauin ka hria, sum tam tak an save dawnin ka hria. Leh maw hei made in Canada nia. Ka rilru a lo awm chu cheng zariat leh sawmli man a lo ni ta. He thil hi hmang zo tur chuan a lo berah kum hnih nitin inchei pawh ni la hei hi hmang nitin pawh ni la mathei loin kum hnih chu ngei ngeiin kan hmang ang kha vang khan a man ngaihtuah khanin a na lo a na lo a ni chu maw chutiang chiah chuan foundation pawh kha a hek lo lutuk a bakah maw brand rin tak a nia maw skin in a chhiat pui lo ta nih chu colour cosmetics hian a nia Mizo te hmai duk siam hmana khawchhak atanga rawn lut Promi nan tih te Aw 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 ka hria ka hria ka tiang ka kha for example ah mai mai hming ka sawi a nih chu khatiang anga engtia an siam nge kan hriat loh expiry date pawh tar lan loh a MRP pawh inziak lo kha kan hmang nasa lutuk a kha khanin kan hman lai chuan a rawng te pawh a lo nalh ang. Promina chauh ni lo. Archie. Archie. Ai ai flow kha ti lo Archie. Archie ti tu. Rambu. 1 to 5. I ni em? I ni hial lo maw? Umesa, Umesa dot skin care kha i hria em? Kha khan mi inhnuaina review a rawn nei tawh a nih chu maw? A rawn react tawh kan tih na chu. A rawn react tawh a nih chu. Chuta tang chuan Archie chu ka lo hre ve ta. A hming kha ka lawm lutuk a, Archie tih lai kha ka duh lutuk a nih chu maw. Archie tih thlapin a rawn lam ve a ni. Aw. Aw tha ka tihna chu maw. A rei tawlh tawlh a, nalh tawlh tawlh emaw ni tih tur khawpin zan tlai deuh deuh ah ka haw ka hmai phih tur te hi ka lo vul mawi chauh zawk. A ni maw. Aw hei hi tha lutuk. A nih chu van mak em em, hmai phih ui thin em a nih chuan. Ui thei rap thlak. Ka hmai phih tur hi ka inhmu tha zawk, ka inchei zo hlim aiin. A nih chuan maw, kan hnawih hma darkar chanve bawr vel a hnawih chi a nih chu, tiraw? A hnawih hma chhuah hma, inchei hma tur a nih chu. A lasting ve a nih chu. Hriat tur a nih chu. A thenah chuanin hei foxtail ah te pawh hian maw sunscreen pakhat Darkar chanve hnuah chhuah chauh tur tih kha a awm tlat. Sunscreen hrim hrim chu hnawih zawh hlimin hna thawk nghal lo vek. Ih rei lo te nghah a chhuah tur a nia maw. Chutiang deuh chu. Chu chu kan zir dan a ni hrim hrim a maw. Sunscreen an rawn siam dan ang hi nia maw. Ih sunscreen ah pawh khanin a technology chi hrang hrang a awm a, melanin shield technology te chuan eng emaw UV base deuh te a hmangtu turin a duh kan thlan fuh kha ngai ka ti a maw? Tunah khan a pawimawh ka ti em em chu maw? Kan hmai kan kan vun condition hriat hi hmeichhe tan chuan a pawimawh. Pawimawh e, skin tester te kan nei thlap asin keini chu. A ni maw? Van vawn em em. Hei hetah kan dah. Skin tester aw kan lo test lo che ni. Oily skin nge i nih tih kha. Oily kan tih hian. Kha engtin nge in test? Hei hi hei hi tia chian lak chhuah tur ania maw? Hmaiah rei lo te kan va dah ang a chuan kha kha result a rawn nei ta. Chu chu hetah hian kan en mil dawn ta a ni. Hei hi chu hmai chuar hei hi chu oily chu chu enge an lo thlan vak ta tawh thlan huh hnuangin an lo kal ta mahse oily ni miah lo rawn thlan pangngai kha chu tiang hian a lang oily chu dry deuh angin lang mahse. a nihna taka kha a va hmu thei a mawi hian. Aw a ni chu van tha em em ve kha a vawn a mi mi. Aw a vawn a mi nia. Hei hmana enge ka dawn a nia maw enge mawni mi 20 face clean up tih la i dawng ang tih offer awm laia ka dawn. Face clean up kan ti thin a maw facial a nih chu facial kha kan ti. Kei chu ka hmai hi maw combination a nia. A buai thlak tawp combination ho chu maw. Skin care tha ber i hre duh em? Taimak. Ka ni lo chiah chu. Dressing table ah hian thil tha tam tak kan dah a maw? Kan hmang peih leh thin lo a Mizo chu. Ka ti tak nain maw? Ka peih lutuk. Concert ten kan lo zin thin a maw? Mi mi ve eh mi khua a mi khum a va riah ai chuan a tlai a tlai a haw hi ka duh thin a nih chu. Chuan amaherawh chu haw na rem loh chuan kan riak ve tho a. Chuan i va mukbang ve. Erawh thil thil hi ka ei rei thei duh ai ka duh tawk. Hei kei ka puar tuk. Chuanin zing dar thumah te dar li dar hnih ti velah te kan haw thin a nih chu concert khan maw. Hei Aizawl atanga hla vak lo ang chi khawruh lian tih te hla vak lo ang chi ah chuan kan haw hram hram thin a nih chu chuan eng ang pawn haw taina skin care ka ti tho. Mahse ka that pui em chu ka hre miah lo a ka sawi duh zawk tak chu keimah tawkah khan thu ka awi ve lutuk a ka teima ve lutuk a Mizo tawngin hei youtube ah en tur tam tak a awm ve tawh a. Ka theih chin chin chu ka follow ve a, skin care kan han tih khan man to kha ngai kher lo ni chu maw man tlawm tha si kha tam ve lutuk ta ka ti awm lo chuan ka teimak ang hmuh khan ka vun hi a tha lem chuang lo a mah chuan a that em kha ui demo mi hrang hrang hian min chei nasa lutuk a hriat product hrang hrang an hmang a tah chuanin chi hrang hrang khan hei min tih kual nasa lutuk avang khan maw makeup artist ho chuan tlangpui thu in maw makeup man to leh lasting tur an an thlang a maw? Chu chu entir nan ni leng a mawi duh chuan a tha lutuk a ni. Amaherawh chu keini dawr kai kan nia nitin a inchei chhuak tan chuan khatiang tha lutuk khan hmai a lo ei ve a ni. Kan han phih chiah hi i thu ve vek zel em? Kan thu vek a chu chuti angah tak chuan hei hi maw a tha ka tihna chu nitin a hman ngam. I eng nge tui ang mai a ni. Tui hmai a va apply ang mai a ni. A tha pawh ka ti lo a mi ei lo hmai vunin hmai vun tan a safety ka ti mai. A thik si lo. A nih leh maw chhan loh awih lovin maw duh ka than tir dawn che hre em? A ngai lo eng nge? A eng nge ti suh i kha i fing tawh lutuk a nih kha. A deuhin min thlang tawp rawh. Thil pahnihah pakhat i thlan ngei ngei ngai. Jail Rosanga leh Lasangliana. Ka hlau bawk si che a Jail Rosanga kha thlang mai nge. Chhan chu ni chin Sangliana i thlang tawh. I duh ka thlang chuan. Inkhawm dawn chuanin in ang lo ni ngai. Chuan a nih leh. Kan inchuh palh ang. Aw pawimawh deuh tunah thlan loh theih miah loh nui lo la. Pakhat tal i sawi ang. Tum nghal. Mickey chhangte nge Sep puia. Ui, che, thlang rawh le, che, ka lo thei la, aw, duh duh. Mickey chhangte nge sep puia te ka thian te ve ve nia maw. Kan inhriatna a rei tawh a. A thui lutuk pakhat ka thlang a. A chan chu maw mi in an hre ve dawn lo a, sawi fiah phawt angai chu Mickey chhangte chu tunge ni tih te, sep puia chu tunge ni tih te kha an hriat phawt angai nih chu. Chuvang chuan keima keimah nena kan relation zawng zawng kha hriat angai chu chuanin tah chuanin Mickey chhangte duh zawkna ka nei a Mickey chhangte hi a kam mi mi dawh thei deuh mai mi zai dam hmeichhia chu mit hei hmeichhe te lam hi maw keimahni ang chi hi kan thinchhia a thil kan ti phawr phawr a kan thinrim hma a kan vin mahse kan thinrim a rei lo. Chuanin that taka min lo dawng sun tun awm chuan kan kam leh thei nghal a kha. Min eh khatiang zawng zawng min lo dawl zo tur hi mipa hi an ni an ni vek thin lo a. Min khing sawng thin a kha vang khan a tawpah kan inthen leh nge nge thin ta. Khatiang ah khan U Mickey hi a kam tawp an vak vak te pawh hian a thin a rim ve pawn umm ti te hian min melh tawh chuan e ni chutiang chu ni maw kan ti nghal kan hrethiam nghal. Tiang ah chuan i a gentleman ka ti. Chuan Seppuia ve thung hi chu mi harsatna hi Seppuia tih ringawt khan ama hmel zawng zawng ka mitthlam a, ka lo nui palh a nih pawh ni thusawi ka nui ni lovin amah Seppuia hmel kha ka rilru a awm a. Cheppuia chu mi harsatna a hrethiam. Entir nan i party party han tih khan thil a khirh lo bawk. Aw aw party han tih khanin i thil huau huau ah min lo ngaihsak lo la thian ho a chu eikhawm te pawh hi party tho ania khangah khan kal ho ta ila hetah keiman harsatna ka lo nei ta ania ka lo inhliam ta min finance sak zung zung finance kha ka phut a ni lo mipa tih tur tih ve chang hi a nei thin a ni chu chuan entir nan hmeichhia chu hmeichhia chu escort te kan lo ngai thin a thinah chuanin a mawhphurhna hian a ngai ve tlat tiang ah hianin a gentleman ve riau thin a nih chu ngainat loh hi a har ka ti. Ui min la chhang lo re i answer a tui tui ni min la chhang lo re la chhang lo le Mickey Chhangte or Seppuia Joseph Lalthanpuia Chutah chuanin I zawhna chu ka chhang lo mai ang che. Hlau a hlau. No ai ka hlau lo ka hlau lo ve ve an chani hian hlau lo tak hi ka ni. A chan chu ka thian te ve ve tho an nia. Mickey pawh ti ila sep pawh hi ka hlau lo. Sep pawh pawh ti ila Mickey pawh ka hlau lo hrim hrim ta. Amaherawhchu chu an that na lai ka hmuh sak ve ve ni chu. Mahse star lo ve ve tiraw. Van neih thlak takin ka star lo. I maw ai i mipa Ane tuge hmel thai tih zawk tal. Ui ka ka van hre thiam lo e i maw thlir dan chutiang zawng chuan ka lo thlir ngai hran lo a. Hmel hmel i lo en. I mipa hleitling tak ve ve an nia inkhai thli tak ve ve an nia. Jail Rosanga kha chu i thlan awlsam teh lul nen i mak em. Ente Jail Rosanga kha chuan tih hian min siai nghal a awm a hmel a mit kha han han en khan hriam tiang min ti nghal char char duh lo hi a kha har lutuk duh lo a har lutuk a mah te khi hriam che puia leh u Mickey hian tiang min ti ve char char engvang nge ka star lo ka lo hrilh dawn nia lo hrilh an pahnih khan ka ti khan hei tihian lo vei nuih khum rawh se Ti te hian se lo ti se. Aw, chuan i thang ang. Oi, dar tui ang luang ral nghal ni mai. Chu vei nuih leh siai deuh chu pawimawh ni maw? Vei nuih kha pawimawh lutuk hmangaihna ah khan maw mark sawm pu ni nghal. Chu chu nen ten tlangval senior tam tak hian an hre lo ni chu hriat. U Mickey pawh kha kan video hi lo en a nih chuan hre rawh se. Hmeichhe bulah hian Ti khan awm run tawh suh se maw? Amah hi aw nalh em em ringawt a. Engtia tun thleng a nula ngei la nih chhan le? Chhan lo awi lo. Bialpa te hi nei ve reng reng. Oi i maw hei hi hrem zawn hei ka dawng tam ve lutuk a, a awm pawh ka tia. I show na kal ila han date tur em em te kha kan nei lo a, u Mickey-a leh Seppuia tlawng kha kan Tlawng khan an thlah zel che a. Aw an pahnih deuh tlawng hi ni deuh reng mai a, chuvang chuanin I bialpa hi chu ka nei lo. Bialpa hi ka nei khat lutuk a. A chu ki teh kei hi maw hna thula bialpa nei chi ka nia. Engtinge bialpa i nei lo thei? I maw ka hre lo. Ei duh khir a ni lo maw? Mi hian min bem ngai lo. A va han pawi. Ai ente Mizo mipa ho hi hrem ngawt nge min a em em ve. Min bem min bem ngai lo. Min bem se chuanin engvangin nge i tluk bik lo ka tluk loh bik ang maw a hmingin nula te pawh kan ni ve a. Min han bem hnap se chuanin e e aw a ni maw kan ti ve ang maw. Min bem miau loh te kha chuanin bialpa neih ngaihna kha a awm lo a, amaherawhchu kan society ah hianin kan khirh em a, hmeichhia ina mipa va bem te kha thil zahthlak ah kan ngai thin ta. Amaherawhchu heng zawng zawng hi an Vei nuih ta la khatah tak khan engtin nge niang? Lo practice thin teh, naktuk atangin Mickey te hmaah han vei nuih thin lawk teh. Ai en teh i chuta ka sawi chu vei nuih kha mipa hma kha chuan awmzia nei a nei lo. Mipa zawk in an tih tur. Mipa tih tur zawk ania, hmeichhia ina kan tih tur zawk chu i hre em? Mipa bulah chuan hei i chauh deuh hei entir nan tunah hian mipa ilo ni ta thiam loh der te ngai sepui ilo ni tunah ui ka luna khawmaw ui i dar ui ka ban hi kham ilo hmeh te tiang deuh kha ngai ni chu ka tiang kha chuan an ning leng che min duat dawn alawm ui i ban a kham tawh awm se ka lo hmet let ang che kan ti nga tah khan kan induat dun dawt ta ni hrethiam em mahse ente zak zum deuh te hin duat then mipa thenkhat chuan maw zak zum deuh chiah khan ka awm dawn lo tah khan maw tunah hianin ka chau ta ni i sawi dan hmang atang luck deuh nei teuh tawh hi ang e ka nei lo ti leh bawk ui ka thiam thei lo ente tinge mizo mipa te in at em em le chu chu an a hlawm. A en teh maw? An u tu Min min bem tu chu an tam lutuk a. Ka zep lo. Ka sawi sem lo. I nupa in then phah te. Then phah te. Thisen chhuah hial khawp te an an awm a nih chu maw. Kha vang khan ka ka nei thei bawk si lo a. Min min bem tu chu an tam ka zep lo. An tam lutuk. Banah te in zai phah em? Banah in zai phah te. Kha kha an An tam. Ten awm deuh deuhin min rawn be thin nih chu maw? Tah khanin e hei chuan hmangaih a mamawh lo, sex a mamawh, block. Aw hei chuan pawisa a mamawh, block. Aw hei chuan larna a a duh, block. E hei chuanin i Hmeichhia lawm hle mai. A chhan chu mi in he pa lah hi hmeichhe chhe lo deuh hlek life a piangin lo lang ve ziah mai an tia. Tleirawl a lawm lutuk. Block. Thank you next ti leh mai. Chuvang chuanin ka khir aniang tiraw. Mi Ai khir lo hmangaih nei zawng. Aw ai a nihna takah chuanin maw hmeichhia hi Ngawi tih a zawn lohna turah hmangaih nei va zawng a ni lo maw? A zawn lohna tur hmun angah khan i va zawng a ni thei ngem? A ni thei ang chu chu en maw ka zawnna hmun hi dik lo a ni thei. A ka insawn a ngai keimah hi. Ka insawn a ngai. Tunah hian ka awmna hi dik lo. Ka insawn a ngai. Leh mipa hian maw an hlau deuh che ni lo maw? An hlau means an zah lutuk tawh che. Ka hre lo Min chu lai duh chu. lovang a, tiin Reese an rawn la ngam vel lo aniang a. Ka hre lo le mipa hi maw enteh ka lo treat tha thei lutuk a nih chu hriat. Treat tha thei mam. Tu te pawh hi ka zah a, chhan chu mipa hi hmeichhia hi khitah pawh awm ila van chung sangah pawh awm ila mipa hnuai kan ni tho tho. Mipa aia va chung nun tumna rilru kha ka pu ngai lo. Tin mipa rah beh tumna te Tin, i ka hnuaia dah tumna hi rilru ka la pu ngai lo a maw? Bakah maw, i mipa hrim hrim hi hre, i an thu hnuaia ka awm theih lohna tur mipa zunah ka uai duh lo. Awmzia chu kei ai naupang lutuk te, ka thu a kawi angin la awih lutuk te, khatiang kha ka duh bik lo. Ka hlauh tur, ka zah tur kha ka va zawng thin. Chuvang tak chuan ania mipa ka judge thin na lai dik dik lo an tih thin. Mahse keimah ah khan ka ni tlat si chu Keimah ai khan a nep tur a ni lo. A income pawh a tlem zawk tur a ni lo. Chuanin thil a hre zawk tur a ni. A chak zawk anga a lian zawk bawk tur a ni. Tah chuanin an lian zawk vek ang. A ni bik lo nia. Ngaw Mickey te pawn lian a. Aw a ngaw rawh e teh i thli danin Mickey hi min tihpui deuh tlat a dik em. Mickey hi tun tumah hian tihpui deuh tlatin ka hria. Ah. Mickey a In inkawm ta Sepui turaw. ai min duhsak a dik em? Ah, Sepui pawh ka duhsak tho che a maw? Ka duhsak ve ve che a maw? Thiannu i van nei lutuk. A ni Duh maw? thlang thei dinhmun a i ding ve tlat. Yes, okay, duhthlan tur pahnih ka nei tlangval. Sepui a leh. Inkhai, inkhai thli lutuk pahnih. Sepui leh u Mickey a. Ka nei hi ka van van nei tak e. Lungngai reng reng su. Ka lungngai tawh Tikhan dawn i lo. ler kual anga tuah pah chuan an pahnih a duh thlang i duh thlang mai ang i kir leh ang i riam em i duh leh va date rawh naupang te te pawh puitling deuh deuh pawh va date rawh i duh duh a va kal kual rawh. Chhingkhual ah bawk. Aw a tuah pah chuan mi Ka kir leh ang. Sepui a. An in Mickey leh Sepui kha duh duh thlan thlan ngai dawn se pakhat zawk zawk kha kan ti senior lutuk ang tih te pawh kha hlauhawm a nih chu. Ka duh loh zawk zawk kha lo duh mai ta. Ngawi teh i en teh a pahnih te hian nei rual theih dan te awm se tawh sorkar te an phal ta se. Chumi tur chuan en teh. Host ilo ni ta maw? Host ilo ni ta a nangmah inthlang lovin Mizo host ah hian maw tu host nge a function kha nuam i tih nge host thiam i tih a nih chu awmzia chu. Aw hmeichhia nge mipa? Aw hmeichhia ah. Hmeichhia chuan keimah number one chu Baryli ni ta a ni. A chhan chu mihring Mizo tena kan hriat tura ka duh tel chu host tihah khan hei chu concert a tha, hei chu formal program a tha, kan thliar hrang thiam tur a ni kan profession line kha. I zei ka ti, i aw kha a tha ka ti lutuk a maw? Leh zaithiam ho kha i hre vek. I hre vek, tunah chuan kan lo sawm chhuah tur chu tia an hming i sawi hmain introduction i pek khan kan lo phur leh zual. A zaia te ho pawh kha a rawn chhuah that theih nan khan i koh dana kha i anmahni pawn an lawm ka ring. Ka sawi thiam chiah lo. A pawimawh lutuk a tuna i rawn sawi kha ka lawm tawp i rawn sawi chhuak kha. A chhan chu i host te khanin. Va kal a program a tia tia va koh ri ngawt kha chu kan mawhphurna kan hlen. Mawhphurna piah lamah thiam leh tha ni tur chuan kan zai thiam rawih te kha an nihna te an sul hnu te enge an larna miin enge an duh bik riauna kan hriat tel a ngai lo. Kha vang khanin zai thiam te nena relationship tha nih kha a pawimawh lutuk ta. Miin program an rawn sawm dawn che a, a har ka rin ka rinna ka rawn sawi ve. I mi hriat ngai pawh ni lo. Chumi chuan chumi chu fa a nei a, chumi fa chuanin kum khatna birthday in a rawn host ta che. Tih angah chuan hrehawm i ti em? Hei inti a inbuatsaih thin khatiang ah khan an hming te pawh kha engtin kha kha hrehawm ka ti dawn kei chu ni ila. Khatiang ah khanin maw kan inzawh nasat a ngai ve ta ni chu. Tu fa nge engtin nge an history kha phone ah kan inzawt hmasa a, chuanin a tlangpuiin history lam kha an ngai pawimawh vak lo tlangpui a, an an birthday lawm tura birthday neitu kha a pawimawh ber ta, birthday neitu chanchin entir nan fa neih chhun te lo ni thei a, upat lam fa te lo ni thei a, kha vang khanin entir nan enge tun bak hi chu birthday kan lawm tawh dawn lova han ang tih ang chi te a lo nih khan khatiang kha an pawimawh a, kha kha chu ih kan in kan in. Tihianin ih Avon chungchang min sawi tir dawn ta se chuan ka line a nia, ka lo sawi thei mahna thil dangah min han din chhuah tir ve thin a, seat tha min pe thin a, eng nge maw ni aw pawh hei kan kum ten a lo phu tawh a min han din chhuah tir leh ringawt zel a, ka sawi tha hi ka inti lo thin lutuk a nih chu ih tian ka thu chiah hi maw aw chu chu ka lo sawi lo va aw ka tia mahni ah pawh Aizawl college ah khan ka va judge a tah chuanin ih. Eng nge win lo lawmman an sem dawn a pakhatna leh pahnihna leh pathumna kan puan dawn khan an la hman loh backstage an la hman loh vang khan Miss Christy kha lo kal se an tia ka va kal ta a khangah te khan aw Aizawl college hianin vawi thum a tum thum miss ah min lo judge ah miss judge ah maw miss leh mister judge ah min lo eng emaw khang te kha lawm thusawi nachang ka tia ka hriat loh tih ang chi te leh ih college tam takah pawh Aizawl college te hi an lo van tha em tih ang chi te ih Miss Mizoram tuna mi pawh Aizawl College a ni ta leh khati ang neuh neuh ah thil a tam lutuk ih Miss ah chuan an nei tha thin a nih chu. Kha ang chi te kha engati nge ka hre vek si kha stage ah khanin a hunah khan ka sawi loh. Ka thu chiah sawi tur lo lang leh zut zut si ui ka thin hi a rim thei lutuk khatiang kha maw. Phone pawh an dah chiang a i sawi tur i hre a ni a ni leh aw tih kan off chiah a sawi tur i hre chhuak leh thin dawn a ni aw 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 chuan a ni leh aw tih an dah hma chuan eh ka lo tih ang khan lo hrethiam min lo call back leh thin ka hrethiam emaw khatah khan ka sawi duh chu mihring hian Pathianin talent hrang hrang min pe ta ni chu tawng tawng kha ka talent niin ka hria chhan chu tunah pawh radio announcer ka ni chuan ka profession line tak chu dubbing artist ka ni kum sawm chuang serial tawngin aw thawhin ei ka lo zawng tawh chuan i tih ang beauty culture beauty line hi ti dawn ila helai leh helai danglamna pawh kha ka buai tawp chutiang chu ka ni mahse i tan chuan thil har a ni lo i dawr ang te dawr nghak a i thil zawng zawng hre kim tur hian ka tan chuan i ka nuna thil beih ka beih nasat ber tum te pawh la ni hial ang chutiang chu a ni tin a vawn neuh neuh e cleanser e engmah keimah khan a buai thlak lutuk a nih chu hmeichhia mah ni la maw. Chutah chuan Pathianin talent a pe che. Tawng hei tawng lampang kha khatiang a thusawi kha i talent a ni vak lo thei. Kha vang khan insit lo la. I sawi apiang kha a tha ni mai. A ai tha zawk i beisei avang khan sawi tha lo ah i inngai mai mai a ni kha. Kha vang khanin i sawi apiang kha a tha ni mai. Mi tlema tawngkam thiam te chuan duh leh darkar khat pawh chawl lovin ngaihnawm takin an tawng par par thei a, a then te chuan a ngaihna an hre lo. Tunah pawh maw hei mi an rawn lar ta tawh Young fella te kum 21 mi nih khan a lar a interview vang vang tawh. Khawi khawi video TV zawng zawng ah live te pawn a interview tawh a ni. Doordarshan in min sawm, hetah Shillong DDK in min sawm. Ka reject vek. A chhan chu mi pawi te ka sawi ang maw? Ih thil tam tak kha thleng thei tawngkam ka thiam si lo, ka inring tawk lo. Hemi khabe sep ah hian ka inring tawk ve lo. Aw ai i maw chutah tak chuan ka hrilh duh te chu i sawi apiang kha tha tunah interview reng reng ah chuan interview tu i nih loh phawt chuan a pawina a awm lo. I sawi tur kha an zawt dawn che lawm. An zawt dawn che a an zawh chiah pawh kha chhang la a pawina a awm lo. Bak a sawi chin tawk ka hre lo vang tih te. Kha kha chu maw nangmah i confi lo vang mai mai ania maw an cut mai ang thil mawi lo emaw mi pawi te i lo sawi nih chuan hei hi chu chi loh an ti an cut mai. Bakah e Mizo chu kan la tlem a i hre em in troll mai te hi kan ching ta a ni entir nan kha hman kum a than than i four and half eng nge five four and half. A tih te kha half a tih te kha i hre em aw khang te kha a viral ta a ni baby a tih a pasal baby a tih te kha i hre em thil pangngai engmah tihsual a nei si lo khatiang kha a ni ta ih khatiang zawng zawng a in troll thei tur angah khan entir kei chu ka din chhuah in keimah chauh ka ding chhuak thin lo ih Venthawn ka ngah vang te pawh niang. A chhan chu kei ka din chhuah in keimah chauh ka ding chhuak lo, ka din chhuah in Avon mihring zawng zawng te tan ka represent angin ka inngai thin. Chuvang chuanin ka duh ang chauh kha ka kalpui, ka champion pui ngai lo. Ih hetah ka naute, ka generation te tam tak an awm maw, ih min lo troll te khanin Avon an troll tel anga ngaihna ka nei keimah chuan pawi ka ti lo reng reng hi Avon te nu i ni deuh tawp Avon te nu ka ni aw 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 khatiang ang khan a nih avang khanin ih zui hruai det det hi ka ngah lutuk a maw ka nunah hian chuvang chuanin ih keimah te chu duh leh min engtin pawn min lo sawi rawh se pawi pawh ka ti lo mahse ka phenah Evona nau tam tak ka nei an rilrutna tur kha ka hmu thei lo thin a ni chu. Chu chu lawm business line ah han maw kan rawn hriat thiam pui. Benjamin Suma kha interview tawh tur aw hmanah lah tih khan khatah khanin i zawt thiam ka ti lutuk khami tum khan i duh tawh lo nge. Ka puar tawh. Hei hi hei a colour hi hetiang hian a awm a thla angin a awm amah hi tial. Thlapui Thlapui blusher Thlapui blusher hming hi lo phuah char char zel la maw nuih za thlak deuh deuh hian hetiang hnawih tak pawn a natural tlat amah hi maw hei hrisel pangngai vun a ang ui ti hianin ih eng nge single lohna tur kan zawng dawn nge kan chhuak dawn nge chhuak nghal daih mai ila single lo na tur damdawi te hi awm zet erawh single lo na tur mak e tih nghal deuh pawp pawp mai hi ka duh Christmas a hnai tawh hrem thla thla te sik ve then chuan Christmas a single te khan hlau sia i hlau vak mahse te kum tin Christmas ah ka single zia a na lo engtin mah kan awm lo Ui a dum kha mi min hnawih dawn. Ui ka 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 ti lutuk ange haw ih show duh show mi anih loh chuan natural look te hi ka ngei na ania. Chuan Ka meng kawk ange aw. Meng kawk ang. Mahse nang chu black i inhmeh tuna i hnawih lai te kha i inhmeh. Ai ka thyroid a ka mit a bui a a black lo ka hnawih thei lo zawk. Ka meng lo ang a black lo ah chuan a black hian mit meng a ti lian a tite hian chhe te ka hnawih dark anga natural deuhin kan chhuah leh daih ang aw. Ka nuin en pah teng i darthlalang sial lutuk hian. Tawk vel em? Ka hre lo i duh duh ang han ti rawh. Circular motion vek a ni mai thil blend hi chu maw. Max Factor a ka model hmasa ber a ni. Max Factor model hmasa ber. A huai te pawh hi ka huai ve hi ka ti en teh. Vawi khat mah la test ngai loh. Makeup kan ngeih dawn em ngeih dawn lo em engmah a hriat lo. Kan dawh ve leh pawp. Kan dawr a kan thil zawrh hrim hrim hi chu maw brand nei ang kha nia maw nei ang kha ni ta maw mihring tana him tura certified zawng zawng paltlang hnu ang kha kan zuar. A him tin kan thil neih hi maw hei bag te ka tih tel na chhan chu i hre em lep lum ve te ka chak a nih chu maw cosmetics ah chuan MRP awm ta a parcel hi a tlem lutuk chutah min la expire san phei chuan loss lang ka line hi beauty a ni bawk a ka man a duh deuh hlek ka ti ka hmuh leh chuan a duh mai mai. Engte hi hmeh lo nge? Hei kha ti mai rawh a. Hei te hi i hrisel dawn lutuk. Hrisel hmel deuh khan ka lang ve dawn ta a ni. Ka la try lo keimah pawn a phut a. Tih a lipstick colour ka hre ta amah hi peach a inhmeh zia hi. Nude a ni ve lo a ni chu red pawh a ni lo peach. Red hnawih tur chuan maw i hmui hi ka duh ain a te mah mah. Hei ti ve hei i hrem pitch ah hian a inhmeh zia hi i hrem. Ka hmui hi phut. Hei rose dust te pawh inhmeh hetiang ang hi inhmeh anih hi. Amah hi maw lipstick hmang vak lo chi. Nari tih em? Khami kha nangmah chu i lo nih zawk kha. A awm a, hei hei hi a volume na a nia, chuan hei hi a length na, mithmul hnuai te a phelh thei lo a. Chuan hei hi tia tia kan tih hian hei a khawm ta a tuia kha a mascara kha hian mit hmeh a ti lang thik a, hei hian mit hmeh a ti sei. Chu chu two in one a nih na. I rit lo. A ni nghal tuk mai tiraw a hei hemi a hi a tha tiraw. A tha dawn a nih kha tak takin fiam thiam miah lovin. A hnuai hei flawless hei flawless a nia maw nichina primer nge hei hi hman a nuam zawk mai thei khan a lo hnawh khat hmasa a chu chuanin foundation kha a ti tliang thei a ti tliang tle ve thei. Tikhan foundation kan hnawih leh ang a tih ni maw? Tikhan keeping up the Kardashian channel lo thlir tute an ti vai chi bai vek ule. Kei hi kai lian hi ka nia. Nge ka ni ve ang Kris Jenner hi ka nia. Kim Kardashian-i. Ni chu Kim Kardashian-i nia maw? Kim Kardashian-i ka nia. Kai lian hi ka nia. Kan unau in ka rawn inchei ni hi aw. Kendall-i. Kylie ni rawh, Kylie. Kendall-i hi ka ni zing tawh lutuk a. Tun tumah chuanin Kai lian hi kan rawn ni mai nge aw. Thil tam tak kan sawi a mi te pawh kan rel teuh a maw kan mi rel te khan min lo hrethiam tur a ngai ila thil tu te pawn thu tak hla takah min lo ngaihsak lo la tin thil tam tak keimah bikah pawh ka tawng tam thil thil han sawi hian te ka tawng tam thei lutuk hi hriat mahse tha zawk alawm mi min kawm dawn te hian maw a darkar ka limit tir tawp zel ka bulah chuan tawng tam rawh i chhan chu sawi tur ka hre lo thei lutuk a ui kei ka hre lutuk hi chu limit I single em tih pawn rei deuh i sawi thei. Break rah sak tawp ngai ang kha ka ni ni chu maw kha vang khanin thil tul lo te ka lo sawi eng a mi min lo ngei ang tih te hlauh awm a kha vang khanin kan sawi tawh zawng zawng kha hmuhnawm te in lo ti nih chuan kan channel te kha hei U Christy channel hi in lo like Christy Avon kha in lo like and subscribe kha pawimawh lutuk ta tin tun tuma kan rawn lan chhan ber kha ih hei Max Factor hi Christy House of Beauty ah lei tur a awm a, kan sawi tak ang khan a man chungchangah pawh khan a to lutuk lo a, tin keimahna ka duh ve em em chu hei loose powder hi ih eng nge bridal makeup atan pawh tha lutuk tih kha nichin khan kan sawi hmaih a, a tha lutuk a ka kutah hianin kan ti zeuh tawh a tir lamah khanin hei camera chuan a lang chiang lo ang a mahse aw live a hetia han en hian a lo tla sep sep a ka duh riau mai a hei pawh hi chuanin ih made in Canada a nia kum za chuang experience lo nei tawh zat kum za chauh a ni lo chu chu sangha zakua leh pakua tuna kum sanghnih 24 a nia a rei lutuk tawh kha vang khanin ih hemi experience tam tak an lo nei tawh a chuvang chuan company rin tlak an ni tihna a nih chu chung te chu lo lo hmang chhin a lo mawipui ve turin kan duh em em cheu a Christy House of Beauty Zarkawtah khan traffic point atanga hla lo te tia chhoh deuh zawkah khan traffic point atang pawh khan a hmuh phak a ih hre lo tan pawh a bul vel ami te pawh kha zawh mai thei a ni tah chuan in lo lei ve thin dawn nia tichuan eng nge kan sawi leh ang a tawp nan tak tak i tih i tih dan dat a ni mai sawi tur vak kha ka thil tam tak kha kan rawn sawi a kha thil te pawh kha kan ei a tawng tam kha ka bulah chuan a pawi miah lo tih kha ka hrilh duh che chuan ni leh engtin nge min hmuh dan keimah hi nangmah ka hmuh dan che hi maw nangmah hi ka hmuh hmasak ber atang che khan kan sawi tan a nge aw ka ngainat zawng i ni nghal a chhan chu mihring hi maw keimah hi ih mi in inthlahrung mi ka ni ka ni tawp teng ka mi zia ang hi in in hmuh dan ang hi a ni lo a mi tawng tam leh harh vang tak hi mi min hriat dan a ni tawng tam tih khan tawng thei lam ni lovin tunah pawh ka tawng zawt zawt ta a nih chu amaherawh chu ka nihna a ni lo tlat. I hnaina a ken tel a nia i tawng a ngai. Ka hnaina a ken tel chu kum sawm chuang kha serial te ka lo tan ka lo tawng ve tawh avang khanin eng nge ka tawng speed te pawh kha a rang tawh. Ka ngainat ang chiahin amah hi a lo ngainat awm a tin ih mite kha ih ani chu a lar a ani chu a lar lo tin min thliar lo kei pawh engmah ka ni lo a chuti chung chuan min lo tuam hlawm a hei vawiinah lipstick te min la present leh nghal a yes bag bag nen ka lawm lutuk ta a ni chuan ah i sumdawnna te lo tuang zel turin duhsakna ka hlan duh che a tin keimah lo i zar lo zo tu zawng zawng te pawh an awm ang tam tak a vawn i downline zawng zawng te pawh maw chung te pawh chuan malsawmna te lo dawng zel tur khan ka duhsak a. Max Factor hi hei a price hi i hria nga tura hei hi i chak ber hei hi i Max Factor vang liau liau in i dawng dawn. Wow! A ni maw? Ka van lawm Max Factor kha nichin khanin ka awt lutuk a nih chu ka sawi ang khanin tia han tih khan vawi thum a bulah hianin video kan cut chhung hian ka sawi tawh a lo notice em chu ka hre lo a mahse hei Ka glow ve tlat nangmahni pawn hei hi lei ngei ngei ro loose powder bik hi maw ka ka hmelthatna thuruk a ni dawn hei hi. Ka Bialpa rawn te glow an chho duh zual dawn. phah sawt dawn chu in hman chuan. Yes, chu chu pawimawh. Nang pawh. Bialpa ka zawn hmuh ngai. Aw, i single lohna tur a ni maithei. Bialpa zawn hmuhna loose powder. Aw, a ni maithei. Pawimawh. Hei vanga min duh phawt chuan. E, reels lo siam ve hrim hrim teh in chei lai. Dawn lutuk. Ui, mahse nangmah ang chuan ka zei dawn lo nia aw. Ui, i zei ber. Enge ka zei lo i tih ziah. Ui, ka zei I lo. story zawng zawng te hetah Nancy Love Skin vela i kal i sawi an customer chuan chuti chuan min ti a, cosmetic dawrah ka kal a chuti chuan min lo ti ringawt a, i ti te kha maw? Ui, Ui ni maw? Engtin nge ka ti ang zawng kha i rawn sawi theih. Ui, a ni maw kan siam ang, kan siam lut tung invai, invai nun tha vek ule. Bye bye.